hay hi ki zarania chuanin helai po hi fit len net pal the ni ta he inlet ti a pol na lampang hi tui lu na tur ni ta a sen lampang outlet hi tui lum chhuana ni ta ni he fit let lin chuanin a na tho turang kha na thok thei lowa hi a chet pha thei hel bawk ani tin tunah hian hei hi that lo chan chu current he lut thei lowa tui om lowa i alo nung palani chu chuanin current kha lu tir thei lowa heting geyser ho hi thermostat an vuah thina tui om lowa alo lu khanin a heating element a kha a plate a chhunga a tui ti lumna kuang a kha kan dome bur kha lo sa over vat ta thina kha tiang alo sat over kharin automatic a in switch off thei tur khanin thermostat an vuah thina ni chuan tunah hian helai hi ka her thon ve tawh a chuanin helamah hianin kakar hawng phenga chung han thermostat awma awm dawna chu reset tur ani hianin helai mi hi tin kakar hawng mai anga chuanin he ti lai te hi he ti lai ron lor te hi hi a thermostat a tui sat a bawm a kuanga lo sat over a in switch off that theina bik kha ni hei hi tian a hmawr te hi tia hmeh tlum tur dian ka hmet tum ta ti chuanin a tha dawna tin a tui sat over a in switch in off theina thermostat kha a than awm ve le ta chu chumi bika chu khu ti lai khuarin a kuang lai taka khan hei a in thun lut thlata daih bik a hi thermostat line pakhat ania chu thuk deuh leka ta khuarin daw tam ta ta chuan rin thun lut ta bik ani chuanin kan chhin anga tin ka sawi tel duh pakhat chu geyser te current thuk te tui pump lampang chi te heng ho hi current volts a hnih ai an hniam tawh chuanin load a lak laia volts a hnih ai an hniam tawh chuanin antenna na hei geyser te pawh hi chu tin kan lo her sang tlangpui ta thina tichuanin kha a off na tur khawp khanin tui kha sahar ta em thina electric bill chawi ti tama 24 hour ang deuh thaw a current te lo san lo deuh viau phei chuanin a load ngar ta khatiang khan awm thei thin ani maro chu current volt zani som hnih atanga zani som thum zani som li bor vel anga voltage dik tha normal tha ani hak chuan geyser te kha a in off zung thina chu electric bill chawi te pawh tlema a tha bik ani tin geyser hi a lian mamaw viau na tum khata hman huau na tur kan nei ni lo chuanin litar thum atanga litar li ti bor vel hi a tawk khawp mai a kan hman chuang zat tho kha ron refill nghal zel tho wak khanin tum khata tam tham huau kan hmang trin dawr ani lo lem lo chuanin geyser hi a lian ai chuan a te hi a tangkai ba ma zawk ti mai ang electric bill chawi te pawh a save zawk a ka sawiang khanin a len chuanin current thapa ngai pawh ni se a sat chhuah hun chhung kha a rei em bik a chuwang chuanin a nun chhung kha a rei thin ni kha khan kan energy meter kha a kal nat rei tir ani a tet chuanin a lo sa zung ta in off zung ta kha a tangkai ve dan a chuani ta lian pui mamawh na chu awm thei tho bawk a maro chu sawi engin a lian hi a hnawk mai bakah electric bill chawi tam dawh ani tunah chuan kan test anga kan meter hi buzzer line a ka dah ta chuanin tihian ka ti dawn ani tikha chuan hei kal thei tawh a tha tawh x1 ah pawh dah taila hei kal chho thei tawh ani current a test kher ngai lo pawn a tha ni tih a hriat theih mai ani
geyser an inang lo a a then chu a pawn lampang a bawmawng tiangah te a sir pangah te khami preset theina a khan rawn dah thin a khang kha en mai tur ni current lut mi lo wang om chuan chute kan hme tlum pawh a lut thei lo ni chuanin ka thermostat switch chi emaw line tha lo maw tih da ni ta tin chumi kan han hme a current lut thei sia a sat thei mi lo chuanin a tui rawn sat over a in off theihna zawk thermostat a kha a tha lo emaw a heating element tha lo kha ni ve le thei bawk a ni geyser chi hrang hrang awm a chhung hawn kher ngaia set that ngai chi te pawh awm awangin khang kha hriat ve ngai ni a siam thiam pan em lo pawn khami line te kha chu manin ti mai theia tui line inlet lampang kha han khar phui hnuah henglai hi hen her thlawn a khatia lak thlak emaw a in vuah chung pawh set that thei chi kha pawn lam awmang chi te kha chu khatia khan a ti mai thei ta thil har salu tuk ani lo nei geyser chu a heating element te lo chhian ni chuan le a thlakna tur hi Mizoram anga chuan awm ve vak lo wangin a thar lei mai te pawh ṭul phah thin ani hian star mark hi a awm thin a hetiang star awm tam tha piang hi a tlo a current an heh lo thin ani kha kha hriat ve mai mai tan